ole thlir tu te in zawain chabai la vek ole hei tun la hian Jeremya le Jenz Hmar te chungchang hi soi hlo khop maya mitam takin an tola FB ma phei chuan soi hlo khop maya tongkam moi lo tak tak te a ron soi kha anam nual ani ani hi in ngai zong tiang ten le a tongkam duk duk lo duk khan an soi nual ani tutuma hian kan han soi fia don ani a ani pani hi in ngai zong ani hmel lawa an zai dun ve mai ni in alanga pune a mizo om khom ten a fakna hla an sa a ting vel kha aron viral a khata tang khan in ngai zong than te khan ron thang ta ni a mara choi hi thubel chen dol ni in alang lo ani kan en photanga ti chuan kan soi pheijal don nia mizo te hian milar kan nga khop maya engema video te aron viral a kan soi zui chiam thina kan ngai rut na tele mak kan ti zongin kan kaileka hateng khan kan ching thina ni hei chu thalo khop mai hei po hi an zai ho kha ani ve maya an lo tol chiam hi atu lem lo khop mai Phản đối nhận định chính dấu ân năm lâu trả rối cái hoa mẹ ta tu ra xí lâu đi in trong cả cái đồng phố cần ta tu đi lâu lâu chờ thấy con xí lâu Anh nói anh mình chính dấu anh nông lâu trả rối cái đoàn nghề ta tu ra xí lâu đi in trong cả cái đồng phố cần ta tu đi lâu lâu chờ thấy con xí lâu Phản đối nhận định chính dấu
kan hmu kan hri a an zai tlang ani ve mai a tian thian hote a in makawma varma phei chuan engemaw an tih hote an nei ve thina ani pahnih hmuh tana wang mai ka tia tawngkam balhawh tak tak kan chhak chawk kha thil a fuh lo thin khawp mai ta hian a rawn soi chiang ta a hi FB a an comment na kha ani a an chiarange pune mizo association ho anin hmakhawm ve ani hi mizo thep te chu eng ang mi zia po ni se vairama chuan kanin nga in tu ma kan en sang ngai lo ve I su pon sul nei lo chuan deng ma saro se ati kha tin aron ziak ani eng pon ni sila kan soi du chu mizo te nam tem te kan ni a amai ro chu mun sang sang ate kan dar zau to a engma thil hleka thil hi a viral chiam zela kan ngai ruat na le kan du dan in kan kailek chiam zel ani ani chungchang po hi mitam takin an han komena a ngai thak som dop dop en som dop dop hi atam em mai ni ani chungchang a po hian hetiang hi ching tam lo taila thakop mai mi kan trola an china lai te kan soya kanin au chu pui chiam zela faktlak tam takan ama ra chu ri rol chuan mi fello tam tak po anom bok ani hetinga hian tongkam moi le tha hi kan man sam hi a thul khop mai mi chanchin kan soya an chitna lai te kan soya tongkam bol hlo tak te fake account mangten kan be chiam zel maya a fulo khop mai an tana thatur kan du te chu an ma ani kan hrilanga kan thil thailo ani po in soi chekher lawin an tana kan theitok trong traina ani emo thil dang in ani emo kan pui jok tur ani tin faktak da chu kan fakanga kan choi moi bak tur ani a mizo nam tlem te hi in soi chetona in rel tona in timol phau tur hi kan amlawa mani thau hi in en fiata ila kan malam hun kan le zel tura mi chitna lai soi ai chuan an thatna lai soi chu hian mi an in mitam tak asiam thazog ani ti hi hretlang taila a chawme